เราปุยตะกะงำตู้กันนี่นะคะเฮลายมุนาเตโปเฮียนกันตีลังไม่ตูร์คานี่ละลิสัวจักเสียเลยละลิสัวเราปุยเสียตีลันนะมันรัวเล็กันนี่ตีค่ะก็สวยด้วยนี่จุบังจวนเราตูร์ประคัดมาอมเราเฮงถ้าเราสัวเลยรำหวยกันเตียงจีเตอีอาอมเราเตียงไงตูจูรินไนเน้นเฟียตูระนี่จุบังจวนนี่เปลี่ยนด่านข้าละเจียงเรานี่ไหมตีเตปอยกันสวยยังเฮ้ฮิขโมยเผาหน้านี่เราเวอีสัวมาอารมหวยนัวยารอนินลันคานอีสัวค่ะอาปุ่มมีน้ำมวยเผาตานี่โลอีสัวค่ะโมอัดดาตาที่นับปนิจวงโลอีสัวค่ะรินไนเน้นเฟียงไงที่ปนิจวงโลจู่วังจนเฮลัยภายเลงก็ได้เวลาถ้าเราสวรรค์เจตวังเฮียนกันขัวฮีอินเอ็นเฟียกันง่ายเหลี่ยมโลคิวตูเตสิไปเลยเวกุเลโอเลวอินฮีมาร์ชนิสมปังอากุมสังนิสมนิปังอาอินรินนีอันนี้อ่ะที่ชวนตัวนักกันอมนักมุนฮีสอบภายเลงขัวอันนี้อ่ะเลสอบภายเลงขัวอาเฮียนินทิวตั้มตักค่ะอาเคงอ่ะเฮลัยบอร์เวลาเฮียนินทิลมักตักตักไหมอันตรงอันหัวจุงจะจูวิดีโอกันรอนเสียมนู้นตัวข้าเนี่ยเฮทิลจุงจ้างเฮียนวิดีโอฮีกันรอนเสียมตัวลงไม่โดนเอ็มเนียงโอ้ตีไงตัวนั่นแต่กันเนี่ยอามารุจูตั้มตะกินะมันรอนเงินที่น่าฟังเตะทิลเข่งทาร์เตลมเลเซลฟังข้านินเตียงเฮียนวิดีโอกันหันเสียมเลยเนี่ยเอ็งพวกนี้เสียละตุนจุ่มบ้ากันฮิจูเอ็งอีโมเฟตเอมันนี่เราชวนวิดีโอฮีกันรอนเสียมตัวที่เราไม่เทนี่ตีเตะข้ากันโซยาอาชันเลี้ยวังตั้มตะกอมจุงเตปอจูนักกินอาเตปอเรมจางกันลัสโซยังสวยเวกเซนเตปออันนี้เราไม่เทนี่เองพวกนี้เซ่วันนั้นกันอ่อนตีลันตัวที่จูตุนนายคานทิลมักตักตักไม่ปัทุมอาเข่งเลียจูทิลมักตักตักไม่จูมีปัทุมินอันตรงนี้ที่จวนมีปักขจูเอลัยโคชูงาปัสลทราเองรัมบัสลเดี๋ยวไม่ama hi chu palian le mani lova ti enge ni kan soi pakhat le do chu hun rei takal to khan ramsa ten la tam me maya chu ta chuan saza kha anung chungin amana ti chuanin lo sat lum to ni chu tiang vel te po chu tun malama sul nu kan han soi chu the te chu ni ta sela ti chuan hei hi ama sabirata na chuan tangwal zo mo na te in aniaตัวนักการหูแม่ก็ฮีเฮมีอันนี้นมนะฮีเฮลัยเจ้าตุยตังปั้นน่าลำปังเวียงมอร์ลำปังอันนี้เฮมีจังหวะเจ้ามัวนะเตอินชักกาเจียเฮียนินผู้สร้างรวยเตอินค่ะเอามาผู้สร้างรวยเตอินบุลาเขียนทิลมักตักตักขาเข่งอันชุ่งกัวปุ่นทิลตั้มตะกันตรงนี้ตีเตโปค่ะกันรอนตีหลังตัวนี้ที่ชวนเฮอินาเฮียนินตั้งว่าโจมัวนักขันจานาอโหค่ะอามัวให้ตุไลน์นี่เตเซนสัชาวะขวดเตลุมชาวมายาจุดต่างชวนจานาอามุฮิลเทโลขานินจันเรียท่าเองบกเนนบรวกได้เดียวคิดได้หันฮีบตูร์ขานินอันนี้ฮีจันเรียอัจฉริยะนะที่ชวนคิดได้รอนละกวลตาละที่ไล่อินซุงเหลาหลังคีอินเรลเมกันเนี่ยคีปัสสาวะชาทูปูวีลมทั้งเตอินนั่นเนี่ยตูนมาดูจะเพคชวนินปูวีลมทั้งเฮสเอาพายเลงเฮียนอวยเม president เต vice president เตขัดยังเหลานี่โตถินข้านี่ซูมีเตอินเรล่าชวนอาหารเลี้ยงชาวะจันเรียขานข้าเองหันโลมาหันอินติทเวงตัวหันชาวะข้าให้จันตั้งอาปูโลกัลโฟโต้ถินนั่นนี่โอเมอามาสวยดานินอยู่จวนให้วันนี้นะมาปูฮีไม่ชนะหันเบียงเบียกเตปูข้าจากผมเบียงไม่เอามาโรจูอันเหล่าจีนะเฮาลงละมาจูวังจวนนินกันกลมเลยเทเลมาโรจูมันนี่ข้านะมาเฮียนทิวเจียงตักไม่ข้ามินชิลตัวจุงเตจูตุนจูมาเฮียนินรอนตีลันข้ากันตุมโดนันนี่เล่ขีอินเดลาเขียนเองทิลเงตังวาโซมอนะจวนตนตีเตข้าเชียดกันตุมังอามุนาเงยกัลจิลินกันเบลเจียงเลยโดนันนี่ที่ชวนกันเบลเจียนไปนะทิลตนเตะขากันรอนสวยเซลโดนันนี่โอ้เลยให้ฮีปูวิลมทั้งอาเตอินจูนิตานี่
ti chuan hei an lo rel uai maya in po an sa thadon viu maya helai a hianin leilon kha thing leilon kha an do a helai son ama ro chu hei in sa ve tho khula ya khuanin an oma chu chuanin an lo han ho sak nio mani leilon hi a lo om lo tlak maya hei a chunga po han lon te kha a that te reng neng khanin kan lon thei lo ni sela ti chuan helai tena mu thei thawa kan soi mai anga zan re ya kha na mu hil thei lo khanin hanin ti tho veng tur khan helai hmuna hianin a han chho le kha leilona hian bima son so solai a bima son ti khan leilon in do khan an lon chho ta he ta hina ron chuaka ta hina kal phei ta a ti chuan khi khitlai e hemi mor lampang a sonin awa thuta a chuan phone te po a khoi ani tiang khan tha eng a loma boruak thiang hlim te tiang khanin a han hip ni om takania chu tianga in ti thovenga huna man lai chuanin a hnung lampanga hian thilmak tak mai khan thok le khata ron tham ta hemi a kaukia hian ti han ron tham ta thut maya chuan a ron soi ta chiam mai ni e ti chuan ti khan heti zong ten min soya ti zong te hian min soya ti chuan hela hian mi ron tham na kha hei a chiam em maya ti a chu ama soidan chuanin minute nga atanga minute som in kar vel hi chu khatiang khanin mi ron soya ti ani thil li khiat sualem niang o hanin ti donela patlingin khatiang ang khiat sual thu om lawa hei ama hi kan soi le lokanga ramba chal tak maya ni ti kan soi to a hoi sen em maya ram hnuai pil ril tak taka te zana te po kha khatianga tun hmala malo wak to thin te khan ni wang khan he tiang ang thil tharau lam tiang chi ram huai tiang chi te hi a oi lo thin em mai ni an soi ni khwa te po hian ni ma se la chu tiang ang oi lo em mai ni ma se thil mak tak kha helai hmuna hena tong ve ta tlat maya ti chuan helai phai leng dai thil thleng changchin vel alo hriat khan zan khat phei chu ama in khong he ka lo han ka han fia ve tiang ti khanin torchlight nen alo han kal to a ma se engma phei chu han hmulawa o ti chuanin beidongin ron hole ni chung te po chu min thil le vek thawa engma tak tak khela ya hianin om lovem aniang ti ngai dan te po kha anei ve de ulek leka ama ro chu atong te hi atong tu ate hi ke ngai pona ti ra kha chuanin soi pho to thin ang khan ka ngai sak lu tuk lawani an ma ni ka varing lo hul huale ti na lam ni lo khan ama ro chu zaipol conductor te kaushan rong bol tu te hialina thil mak an han ton ta ka chuan he thil hi bo zui tak thu tak khu ko khuk pui chi ya ke chuan kan nga ya tiang hian youtuber te hinga kan lo ni ve na mi tam zo kina an lo hriata nge an lo thil khen dana te po kha an lo hriat fia theina turata na khan thiamang to kin teng hen report te ka ron siama an ma ni te po ka ron kom chhota kha ni ya ti chuanin le helaya tang chuan hetianga an thama an soi ta chiam maya kha nunglam kha hoi thei bok si lawa ti khan hoi kha har me mai ni ti ani chuan nu dewa han helaya hianin mi khring tan thla ang deuh khatiang ang thom kha hria ma se are zui ngal maka tia chu po chu engma mu zui kha ni talawani chu tiang vel chu thil khen dan kha ni ya chu tiang ang thil chu oi lo em ni ma sela ama ngein atong ve ta ani ti chuan puma lo ma hemi in nei tu hianin hei in thian thale mai an nia khoi lo kal na te po an lo in zui chuak ve fo thina chu tiang chuanin in nail do mai le in fiam bor thin hi an ni ve a chu tiang te ni wang chuan khatianga helai hmuna a han thua kha puma lo ma hian a han ti thai emoti khanin ange tlan thla ang deuh te khatiang anga an hriat zui ta ka phei kha chuanin abiru anga puma lo ma hian miron fiam mai mai aniang ti khan ngai that lo na em po kha anei lawani hun lai chuan ti chuanin atuk zinga khan ron chuk thata puma lo ma te chu aron chua chal ta ni hei anin ngam tla ka kan ti to kha ni man se la chu tiang o zong chu alo ni lawa puma lo ma kha zang khan
alo mu hil dai to maya helaya han chho a khatianga zan rei to a mi han ti thai tu hrim shima zo mu na hela hian in atang in mu hil thei lawa chawa ti po kha an ria po ni lo chu wang chuan a fiam tu ti takin nang ma hi ni lo mo tia an zo zot vela kha an lo shil hai viu mai ni oma chu tiang vel tu chu thil thleng thar kha ania pakhat na chuan ama nge pon ka om line nge khanin khulai pukhu ma ina khuanin he athil ton chung chang hi min shil nge ya chu tiang vel tu chu ni ya eng po ni sela thil mak tak ka thleng le a helai vela thil kan mu thina hi kan hriat thina hi enge min kian san to a re zui don tai mo kan ti line khatiang ang thil kha tok an lo om le a khatiang ang thil kha alo thleng le thin la ya hi amak ve khop maya ti chuan soitur tam tak ka neya voina hian ka tlak du adona ten viewers te le ya enge nyang helai kho chunga me te pon yang chu ka hello le ya in fuina ang chi te le khatiang ang helai thil thleng chung chang vela boruak leng vela hi an soi fi anan te po khanin he video hi rem chang han la kha kan du pa boka chung te po chu nakin lama ka ron soyanga khongai takin milo thir sak zel tur khanin kan som chewa ti chuan chu tangwal zo mo na thil ton mak tak mai chu anita apani na chuan man ni zana khan khilai mura khianin prank video kan siama le ti khanin han kal pa ta nek lekila hey khi tai koi lok khi pusang loya nge thil mu na khani ta mit tung enting aliang mit lian deuh mai a mu na khani ta ni khilai parapet khi chon khi mi chak lam panga khianin huan pumoy ati ho thil ton na kha aom ta ti chon hemi kong pui zela son prank video kha kan va siama chu ta chuan puma lo ma te po kha kan va prank ani ti chuan khami zana khan helai tharau sual kan ti don nge ina helai vela an thil ton na le an mu thin na mun vela hi kang me aron chuak pal ta hlo maya chu ta chuan khotlang mi puite mi pa om zong chu zan ri ei lai khanin kan chuaka ti chuan kang thel turin helama te kan liama ti chuan helama te kan liama he mi tlang hi han la talok la alang thui lu tuk theilawa khi mi tlang khi kul tlang ania kan khuwa hi tlang pa hi min kar chea kul tlang le dai te tlang in min kar che ni ti chuan he mi tlang a let liam ve hi akang me kha ron chuak ta chu ta chuan helama thenan kal ta ti chuan kang kha kan thelani kan theyang to khan zara zanin chu ta chuan khilai huan vel thil an to na mun vela kha me kang ron chu na vel kha ni tlat mai sia chu lai ate chu then khat te phei chuan in zep thu cheng lawa an tri deuh nge ya mani han tat fa lang chi te po kha an thri pha dewani ti te po kha kan han khrezuya o chu tiang vel chu mani zara kan kang thel report kan han don te kha nia a om ve viu maya hoi sen lu tuk lo tan phei chuan then khat te phei chuan in fiam thu ten han la ram huai an hu thina kha tharau sual an hu thina kha akang hlum ten han tia khang te po kha fiam thu ron chuaka ten then khatin chu tiang khatiang chuan in he mei po hi aron ti chuaka nianga ti ngai bel na te kha aron chua pha nge ani le ti chuan local ta zel la so mi parapet so pusang loe thil mu na kha ni a pi alama som pring video kan vasia ma kha kang thel tura kan chua zan kha ni wangin kan thian te ho kha khilai hmuna khian an lo han chho vek to ti chuan puma lo ma te nen khulai kho chunga tang khwanin tia kan chho ve le tur chi kha kang thelangai tin ron out ta sia kan chuak le ta chuta kan thian te kan va phone le ma si chuan thil mak tak mai khela khian an lo tong ta mi ti der tur pring video siam tura lo han kal ni sia khanin enge kang thel turin liam le angai ti kan han shil ma si khan minga ni anzinga mi payroll an lania chu thok le khata hianin abana hian enge monin aron tham ta ti chuan minga chu
เคยโรลอันละนี้มาโรจูโดยเจ็บลุตุข้าอันนี้ละวะอันนี้พออามาเตปอยกันช่วยตัวเงี้ยวิดีโอหันเสียงปุยตัวแต่คันเฮลายอาเฮียนินทิลมักตักไม่กุจุงจังปฐุมเนี่ยเตียมาสวยดานจวนจุดเตียงจวนอ่ะบ้านอาเฮียนนักตักไม่นารนชามาจุดตาอารนชามาจูอีกคันอาเชียนเตียหอมนั่นละมาหันตินอาเทตะปุ๊บไม่นี่เฮเตียนักตะกามีริงจักลุตุกินะบ้านอันวัชามาเตียนักตะกาอันว่านำเลี้ยงโดรังคานินรินสางอเตเฮาเตเลวาลรัวเตเฮาเตเฟรนซิสเตเฮาค่ะปาลียันเนี่ยที่จวนอันเชียนอาเชียนเตปฐุมจูที่คันนักตะกินอาวาเดงทดมายาอันนี้พอจูเตียงคานินอันนินโบทัวที่จวนเองน้ำมันอินเฮลาเห็นมินชามามินรอนน้ำมาเตียจวนตีเดรันง่ายนี่ตีรจวนนั้นเหาลุตุกโลอามาโรจูที่คันอามาค่ะเมลันหันเอ็นคานินเราทนเมลตาก็มาวังเลยตักซาที่พวกเขารอนคุรเดววังคานินตีเดอร์สติอาคานันง่ายแต่ละว่าที่จวนนั้นหันปลานเชตาพัดยันหันปลานก็เฮลัยกับบ้านฮีอาซาหิตังเฮียนะอมมาเตียที่จวนนั้นหันลิมตาจวนอาบานเฮลายะเมรนักนูกุจุงจังปฐุมินาเตียเมรนักนูอังค่ะเฮ้ยมิชิงินาเตียนักตะกันินเมรจวนบ้านเตจูอาเซนตุกเทนี่อวัลชินตานี่นิวาเซลานี่ขจูเฮเตียนหันลิมคานินเฮ้ยไม่ลิงินะเตียนตักซารอนเดนังเดวเฮียนินอักกังวารังเดวเฮียนเตียนอาอมตานี่ที่คันกุจุงจังท่าปฐุมค่ะจูทลากจูเฮกันเนี่ยตัวน่ะเฮียนกระรอนศพชั่วก็เฮโอ้อิโลหมวงเฮียนเฮฮีมิงาบานทิลมักตะกินะกุจุงจังปฐุมเนี่ยนะอารอนชามนะท่าจูนี่ตานี่ที่จวนหานินวังตาอุละเฮมิชิงินะเฮเตียกันนินชามจวนอามาขันนังฮีมินตีเดอร์ตุมเฮนี่ชามจบเตนี่โลโมเตนหันเตียเตียนหันตีเวชีนรินสังอัตโปขันข้ามีอาทิลตนเลอันตรานเชียดอินการะค่ะโกยขัดไม่ขานี่เฮเตียเอ็งอังปนหันชามเพเสละหันเสียมนะขัดเอ็งอังวาร์ขบหันเสียมนะมันข้าอมละว่ารินสังอโปขันนี่นาริงเหลวเดวเตียนันติชีนะอมลุกเทละวะนี่มาเสียนัวรอนอมเวปนเตียนอาเซนวัวหลังเฮียนรอนอมาอามาโรจูมิงาบานาชามนะนูมาฮิจูเฮอินหมวงเฮียนอาวารังเดวินกางอังเดวเฮียนปฐุมฮิอมตาอามาปนัสซาเตียจวนหิตอติบุกันี่จุดเตียงจวนินนั่นลุตุกไม่ขานินเฮทิลเฮียนอาเชียนเตียมนั่นละมาขานินนรอนไปตาขานี่จูทิลเขียนน้ำมันจูเฮมิโกยปีอลกโซอันนี้ตานี่ที่จวนจุดที่ไล่ตักจวนินเก่งกับว่าโฟนตาเฮกางเทลตูรินอันเอาข้าอินเชียรอนเล็ดเล่ไม่รู้กับหันเตียนี่เอาคันเหลวเทเวงเงียให้กันรอนตลานโหที่มักตักไม่กันตรงอันเตียเรามินโคชุงลำปันคานี่นั้นรอนโหท่าจวนฟรานซิสเตโฮเตโปอันคูระอันเหลาวิวไม่นิโอมามีตีเดียร์ตูระการนิสีอะค่ะปริงวิดีโอกันรอนเสียมนัชันตั้มตักเตโปฮีไลน์โคชุงะนูปังเตเล่นูลานูเฮาเตเฮียนินอันเหลาผ่านโดยเจ็บผาตีเตกันหันเชียตะวังคานินไลน์มุนเวละฮีอันเหลาเหลาเทตัวรังอันเอลมโซงมีเตนันเหลาไงเทียมเทนตัวตาหนาคานินฟิยมทูอังเตคานินกันหันเสียมฉินคาอันนี้นี่มาเสียจูมีการะจวนกันรุนลุยตามมนิตีตัวเฮียนทิลค่ะอารอนเข่งเวเลฉินนี่โอเลข้าอัปปะหินาตานากันรุนสวยเทเลกันรุนรีพอร์ตจุดเทจุนิตาเสละที่จวนปฐุมนาเฮียนคู่ไลปุทัวมา UPC ลามาเกาขันอุปาจุมีเตหัวนะจวนให้มีกงปุยเจลทว่าเฮียนทิลมักตักไม่ไดรเวอร์นะตรงเลยมุนะกัลจิลินกันจูเบลเจียงเลยโดนอันนี้โอเลไม่รู้ที่เจลโอเลตัวนักการนมน้ำมันฮีปุทัวมาหวนจูนิตาที่จวนโซโซไลโซปุทัวมาหวนตักจูนี่โซไลโซนักกินะกันวลาเข่งเพยังฟูเฮร์น้ำมันเตอมาที่จวนนินเฮมีกงฮีเจ้าลุตุกโลวังเฮียนิน LPK อังเดียวขานี่มอเตอร์มิงข้ากัดเจียงตัดเชี่ยแล้ววะบาลูลาตูขานี่บาลูลาเฮียนินเฮียสร์วิสละตัก
taka te po tiang khanin zana te po khanin alo longran to thina driver senior de umaya nia ama po hi ti chuan hei kan soyanga helai hmuna atong tu hi a hming karon thup dona ti chuan an khoming po hi ka soilo mayanga ama ro chu hei phaileng khuwa I thenom lok hi ani phaileng khuwa atang hianin ahlalutuk lem lawani ti ero khachu kan soi ni sela thange achan chu tamtak pangai tak tak kanom line engtinge kan soyang pangai chi alo de nge pangai lo lui te hi kanom ve thina chung te po chu nakina karon soi thawanga chuwang chuan tun tuma hianin a ming tele an khoming te po kha karon thup sak ani in lo thiam donia le ti chuan driver ina athil ton na mun chu so lai kan pi alok so ni ta ni le ikhanin kan pan pheyanga a hmuna son thil khen dan kim changa kha kan tilanga nga ti chong kan ron soi pa zel don ani helai mun he ni ta ni hei helai hi kan pi aluka sonin fu mun no oma chuan helai mun hi hei kong puya tang hianin helai a hian kong lai hawina ria bu kan sual na mun te le an khol thil le man ruwa vel te an da na mun kha nia helai mun hi zau deu heka chuan on kang hai ta la helai a hian hei kong pui hi heti hian hemi kong puya tang helam hi so phaileng lampang pan na kha ni ta a ti chuan zo tui tang hi helai so phaileng nen hianin kho in hnai te kan nia kong hluya han km sari ania kong thara hianin km riat bor vel ni in kan ria ka soi so lo tura ka nga ya ti chon tuna kanom na mun hi phaileng atanga km thum vel hla enge niang helai a hian thil mak tak mai a thleng ti na ni chu ti chuan tiang kan soi lenga mani loka khan tangwa zo muanan zanria ama run soi tu thil mak tak mai kha atonga chumi hnuwa chuan prank video siam kan tumna hmuna khan kan thian te tangwal minga khan thil mak tak alo tung to boka chu phaileng kho chung veng hmora ania chuan veng hmora tang chuan daya a thleng le a ti chuan a pathum na chuan phaileng atanga kem thum bor vela helai hmuna hian thil a thleng le ta ni chu ti ni chuan ngai enge ril ro lom ta chu he tharau sual helai vela che thina hi ramakang vak khanin me khu te hi ngai thilo deu nge niang ti zong te khan han soi tamai mai la ril ro lo om ta chu phaileng khu chung hi ron chua san helam zo tui kong lampanga hianin a in son hla ta tel te lem niang o ti ngai to na te kha lo ta chu te ni chuan khodanga ron son kan tu me ti na lam ni lo khan kan du kan son the ni lowa enge kan du duwa kan hmu thei po ni lem chuang lawa du duin kan tong lem lo boka ama ro chu ril ruwa lo om ta chu a om na hmuna hi entinge kan soyang a in lar na hmuna hi a sun hla ve tel tel mai ani ti la ya kha kan soi thei ni sela ti chuan le helai kong puya tang hian helai hmun hi azau tha atia baulu phur tur khanin hemi phaileng atang hian na thial kha apo pheita chu mania zanlama te lo tlang to thin nima sela atlai deuh to tat mai ne a chua huna kha ti chuan atang khang chodon velin a hreta chu tiang ani ta ka chuan ti in phaileng ko chunga mel riat pu chuan te ate kha han kai tho mai kha antuma ama ro chu aron chu atanga helai aron thlen hi zanrei to lam ani wang khan mi mutui to hanin kai thwa hanin ti buaile chu ti khan a in thahung khanin a mel riat te po chu kai tho to lo chuan helai hmuna hian motorin motor chunga hian riak tamai la ti in thu thluk na kha siam ta ni ti chuan heta tang hianin an bag lut ta helai a hian a motor kha apak ta chuan a motor kha kan mi thla thiam thei dan tur chuanin lpk angchi motor enge sang deuh mai kha nia motor kha
ti chuan balu phur ang chi te heng rora phur thin ang chi te pe chu kan khria anga kan mi thla thiam anga khatiang ang kha nia ti chuan asit malam te po kha he azau fiu mai ni tia han koi the te pe chuanin engtin te mo mi pakhat tam pe chuanin mut na nuam deuh kha asiam theya ta chuan tu ma hruai nei lo wang khan hetlaya mi han ria mai an tum an mu hil chho tu ra kha dar thalang kha tu emoni kha ni na ron beng ta chiam mai ni chuan khatia a rizai sin to hetia hanin hai honga dar thalangan ena kha mi pakhat hian tian a lo hui ta ni chu ti han ron hui ta a helai bora hian motor kha da a chuan pona tangin tian a ron hui ta a chuan angaya thazan lowa mit vai ti khanan ngai deu ti khana in ti har zual ta a ti chuan in an en chiang le kha motor kha mi ron chuang ve omang deuh mai khanin aron hing ta ni ti han hei aron hing deuh dot mai ni chuan motor chunga khanin motor hnung lampang heya body a khan run lon kai ni khan a kheta ni chu chuan chumi motor chunga tang chuanin kalang alotia maro chu ti khan an han en chiang le kha dar thalang hei hemi side glass atang khan tian an en kha pasang em mai hi loading reng mai ni motor hemi asir lama hian hnung lampang sia khan motor chunga tanga ronda ka khan angai hiala amaro chun en chianga kha motor a chuan a lo lon lem lo ni om takani helai a motor hnung lampanga khan ti khan a loading ta a chuan he tia side glass atangan en na kha sang em moi kha alo nia chuan chu pa chu aron lang chiangan en chiang kha dum vek mai ria lampang sang em mai kha ani chu chuan kan mi thla thiam dan tur chuanin labor vai labor housing a hianin enge niang che ma vun rong eng lutuk lo ho kha han mi thla tai la khang ho sang deuh mai ang te khanin han mi thla tai la chu tiang vel chu niom takani a hmu da ra kha chuan chu pa chuanin engtin ron ti zui to lo khan an en chiang ang le tura le motor atanga chuka khatianga ngai thalovina tunge moni chu ti awa bel chiang tura kha alo bo zui ta dai mai khani oma chu thil mak tak mai ania chuana ama soidan chuan hetiang hian zanrea kalong ran na sai me maya balu phur te hian tlang sanga zana mani in kalo tlan na sa to me mai amaro chu hetiang an thil soyang chi driver train khatina zana kongpuya chu tiang khatiang ka tong an tiang chi te thil mak tak mai ka hmu tiang chi ate kha kala tong ve ngai lem lova pathian zara atia ti chuana ma po kha kan han bia a khai hei chung kwa kan hanin rona engpo ni sila ain ko mangzong tele hetiang ang ron soi tur chuanin kan ti chia lo deu ni te ron tia engpo ni se hetianga ama mingpo soi lo len kho mingpo thupa helai thil atun dan kan ron report a hi milo khethiam tura te po kan ngaya engpo ni sila karon soilan na chan chu helai borvela thil kheng hian helai muna athil to na nen khan inzom na ne nia ke chon kan ngaya chuwang chuan kan ron soilang vele ania ta chuan chu tiang ang thil la tong ngai lo le mungai lo chuan kha thil mak tak mai kha atonga angaya thalo em maya phailing lampang atu ga khanan ron bia puchuan te te amel thria te hau te kha ron beta helai in kwa vela hianin engemo thil enge han ngai bel thei turang thil thleng te hi omem tiang khanin ron zota hei helai vela thil thleng kan ron ti chua thin te hi alo hreve ozong lo mai kha lo nia an boi vio mai an na te chuwang chuan khatianga ngai thalo dewa no ma kha atir phei chon chu hlo na chang por helawani chu helai bor vela thil thleng engeng ma te chu lo hre to phei chu ni sela
ama hawa doi zepe kan ti mi alo pa huai sem takani ti a chiang renga helai vela han ria te po kha mani cho phei chuanin anuam lo te po ti ve mai the ani ma se chu tiang ang khrelo ani awang chuan angai thalo khan zo na khu chung mi te hena khanin a ron peta khania a chuan helai vela in chu tiang kha tiang chuan ni tonga te chuan an tonga an soya ama ro chu chu tianga han pu thluk turang chi han ngai bel thei turang chi chu thil kan va khelo ve mon le te an lo ti niom ta kania chuan a thil ton te chu makati thu aron soita khania engponi sela tiang hian han ngai tu tai la helai phaileng ko chung vela phaileng dai vela thil thleng thin anen hian helai muna thil thleng hian in zomna aneya ki chuan ka ngaya wangin tiang hian kan ron soya ti chuan thil mak tak tak tun hnaya thil thleng pathum te tiang khanin kan ron tar chuak le ania report thiamang token kan ron pele ania ti chuanin helai vela che thina hi a in son hla kan ti don nge niang phaileng khuwa hi a hlat san telem niang o ti ngai to na te kan nei ani le khati kha thil thleng kan ron report thei che chun ni ta sila ti chuan helai thil thleng vel chung changa hian zona tam tak te po kha in nein kan ringa chungang zona tam tak om thei te le ke ma ngei poina han soifia ve tul ti tam tak helai bor vela thil thlenga hian kan nei awangin chung te po chu karon soi le lok don ani le do thei takin min lo ngai thak sak le don nia solai puthua ma huan lam so wapan le talukila thange ole khang kha report kan ron siam thei te nia ti chon he thil thleng chung changa hianin soidu adu kan nei ani chu karon soi hi tulin ka hria a hey tam tak chu kan pa ngai viwa ama ro chu then khat te hianin enge helai borvela thil thleng chung chang kan ron ti lana hian ke chuan social media chuan thil bel chian dol lo tam takhi om thina wangin khoming po karon thup lova ten mishing ming te po ron thup lovin an in le lo te a mun ma te ne lam tiang khan karon tilang thina ni chu chuing wange kan ti chuan thil tak tak thu chiang enge an ni na kha zuti lan kha ka duwa chu wang chuan bo zui tlak lo le enge ni han hriat sual palte han hu sual palte khatiang ang chi te thil tam takom ve thei awang khan ama pu ka bo zui vat du lo kha nia nima sela enge atong tu te ko shana in mang tak tak ten ni wang khanin tiang hian video te kan ron siam chhota kha nia chulaya chuan hei zona atam hle maya phaileng khuwa chu ramhuain wanga ve ti te ten phaileng khuwa khan khatiang ang tharau sual ang chi te kha a che thinem ni thilmak tak tak khatiang ang kha video ate khan kan lo hmuwa tia phaileng khu chung ho tlang thanga an han zin chuwa khan tin zin chuak kherlo te pon phone mang te poin an ron in ron zo thina ni khang in ron zo na tam taka khan in chana beidon thak tak tak te po in hmu in ka ringa chuta chuan kan khuwa hi atam zok chuan in khoti mual phona le enge ni ang khoming chian na ang zong te khanin an ngai tlat maya chunga wang te po chuan heng lai vela thil kheng thin kan ron ti lan te po hi za tha ka ngai wang tin enge an lo chang beidong thin cheu nia ke chon kan ngaya chu ti ni me kara chuan khatianga kan khuwa mi le sa ten in zona an lo chan dana cheu khanin kawadem ta chiam lampo ani chuang lawani achan chu tam takhianin ram huai nga khwa ti ang chi tele fiam thu nan mai maya hanin ti kan chi ema wang hian thil za thak lo ni sia kha za thak a te po hianin kan chan tir thei tlat maya chu mi pa ngai tam tak kanom lai kara khan engkim mai detail takin ting hian kan ron tilanga ani na zong nen ming nen mi mal atong tu te zong pon mel te po thup lawin kan ron tia chulai kara chuan ming thupin le an mani po ron tilang lovin tiang hian ron ti ta ila thu bel chian dol lo le an mani mel po tilang du lo an ming thup ti vel ka oi zong an lo kan ti le treu don tho chulai kara chuan chu kan hlo wangin hei hi thil tak tak ani tia
an ma ni ming te nen le an mel te anin le lo te nen lam kan ron ti lang ta chenga ram huai nga khuwa chu ti khati khati nga hanin ti chiam chiam mayang chi ate kha ami pa ngai lo thak viewin ka hria chu wang chuan lo thil thin tu zom tak tak te ka hau ve du cheu ni he thila hi chuan ti chuan enge ni ang kho mi pui te po in hey helai vela thil thleng chung changa hian zo na tam tak in ron zo an chan na cheu hianin ni thu dik tak han thil mai cheu po kha an du via wang amaro chu khomol phau na le khoza enge aza thak ang zonga ngai lo thei lawa in fiam nan te tlang khoilai kan han zin velna te po milo momlo phaileng khwa in ni mo ram huai atam hle mai chu ti khati in khwa chu pian tharin ngai ani kha in khwa kha pathiana in mu chuak thar ro chu ti ka ti ang chi kha atam em mai thina khati anga wang te po khan an lo chang be dong thin cheu ni in ke chon kan ngaya kan khua te kha ke chuanin an de mom lu tukin kan shelawa chu ti me kara chuan ke ma nge nge po aron ti chuak tu kan ia wang khan khati anga in ron zo thin ten an lo chan cheu wang khan dot le thu tak tak lo aron phau chuak anga khanin ngai the na chen khatam tak ka nei ve ni milo ngai dana po YouTube bar te chu tiang khatiang thobel chen do lo thu or deu devin an ron ti ya helai vela thil thleng te po hi atak tak lo te po tiang khan an ron tia tiang chi te po kha ka hlo ani amoro chu ke chuan ti hian kan soyanga kan ko ran hruai tu te rongbol tu le conductor te thu soi hi dot ka ti sak ve theilawa ke chuan thu tak takani ti in mi hi rin lo ngot hi ke chuan ka hre ni chu wang chuan atong tu kan ni lo wang maya dot in soi ti re mo khatiang anga kha thil tak tak lawa hanin pu thuk ang chia hi ka du ve lawa chu wang chuan helai kho chunga mi tam tak te po kha ni nan lo oi lawa ni chuan in lo zo ta an lo oi lem lawa chu tiang tak tak om lawan lo ti ni chuan ha ka chu ka va soi thei to lawa ama ro chu thu chiang tak tak in thredua enge ni in ron muduani chuan atong tenge te po hi ron kom ve ula ni lo pon ron kal chil ta ula ti chuan in hrechiang tura te po kan ngaya ti zong hian han soi talo kela te khin nan zel ro sanga tun lai hian are sa hi la re me mai ni icon kha ti chuan tuidam khuwa te hian voina enge ti don naktu ka program turang chi te tin tu ken sia ngen cho me ti zong zong kha tuidam khuwa in mu to piang chu are sa chanchin khan zo ta ula tam tak chuan an lo ngai sak lem lawang in zo na tam tak te po kha chan be don in ni ve nge in karinga ni a chan chu are sakha an vil reng lawa mo ati tur zong zong kha an var hi ve kil kel lawa a chan chueng wang mo kan ti chuan an chen pui ten ni lo wang te le an ngai sak lu tuk lo wang te po ani theya tin chan thang thang kha om the ni chu tiang ang vel chu ni ya enge atong tu are sa kon sa na hmona engthil nge ton khala ya kha soyo om dewa tin tuidam kho vek te khan zo ta ula chu tiang om kan va shelo ve te pon lo ti he hu ve thei tho mai ni kha tiang deu kha thil hi ani ve chu wang chon helai so phai leng khwa dai ve la thil thleng thina te po hi in ron zo tam tak te hi chuan chu tiang om tak tak lo kan she ve lo an lo ti ni pon an dem om lem lawani a chan chu an ngai sak velu tuk lawan oi zong te po lo ni lo ve anga khatiang kha nia ni ma sela ke chuan ko shan rong bol tu te meu thu soile zai pol conductor te thu soi hi ke chuan ka oi lo sak ve thei lawani ka oi sak tlatani chu wang chuan tiang hian kan ron pho chua kania then khat midang zelena an ron ton ang chi te po hi thu bel chian dol lo deu tura ka ngai ang chi te hi chu hei kan ron ti chuak big lo ni ma selami in ti tak kzetin min shila until ton le until mu te sumi kan ron ti chuak ta chenga he lampang atong tu te lampang dem to si lawa hemi enge niang YouTuber te zok min ron dem le chiam thinang chi te po hi thil fu lo tak mai khani ven kan ria chung te chu ronin soi fi ave pa khanin
ka ngai dan te po kha soi ve hi hun nin kan ria chung te wang chuan live tur amin on request te le helaya video tam tak ron siam le zel tur ang chi te po kha ka ron siam lo pha chen ka chuan sum du wang mai ti lo ti po te pon om ve the amaro chu khatiang ang kha ani lem lo wani ti la ya kha kan soya ti chuan media kan ni na ngin mi na an thil ton te an thil ria te le thil thleng thara kha kan ron ti chuaka chulai te mai chu ni tin khomol phona ti chungchanga khan drugs sa te rui lo chungchanga te mi pat mi chian na konga te le thil dang mol phona tur a od ti emo suicide tiang chi te phaileng ko chunga hian ria tur ala om lo viau mai hengang zong te hi khomol phona chu ni e ruk na chu tiang kha tiang chi te a rui lo wang zong te soi tur tam mai ni khang a kha khomol phona tak tak hi oma chuwang chuan phaileng a hian he tharau sual ram huai kan ti chungchang chi hi mol phona lo ngai pol an omani chon ke chuan kan khua hi mol phau thak le angai tai la tiang hen karon phau chu po ka ring lawani chuwang chuan amol phau thak lem lawani ti la kha ka tran chana ni ve a thil dik tak kan soya mi na an ton ron ti chu mai kha mol phau thak a ke chuan kan ngai lawa tin ram huai hi nga ta viau ni la kan zong na se me maya ram huai hi kan ron chop chuak cheu tong an mel te po mel inang lo pui mu cheu tong ni ma sela live ten kan ron pe chuaka video te pon kan han ron siama kan zong thina ni thian ho ten kan zonga mani nge te poin mo amaro chu ram huai hi tam ta hle ni se phailem ko chunga hian mu turan tam khopang chuwang chuan an tam lawani ange mu tur an wang me mai ni chu tiang vel te chu ni ya chuwang chuan thian hovin in han fia thina aron in lar du lo ten ti thul chung kwa ina an ton ang chi te kha mi pakhat mai ni si lowa chung kwa te pon an muwa an ria chu ti ni chon thian ho te mai chu enge min hlawang ti te kha ke ka tran chana ni ya ten ti zong hian kan soi lenga kai hei kan kho thenom lok thil tlang te po khi Mizoram harna thlen nam hasak na mun te khani pathian ro pui ta ka choi moi na mun khani chu ta chuan thil tlang da ya ram huai mandira chu tiang khatiang a om ti hi atam tu man khomol phona ngai ve lem lo chu wang chuan ko shan mi te chuan ko ran mi reng pathian ni na ti tura ti reng tin khilai kho chung mi te chuan pathian an faka an choi moya tiang khan ring tu thatak tak khi khuwa khian an tam mai ni chu wang chuan ke chuan heng ang chi hian ti zong hian kan soi lenga thil dik deuh mai ka ti ve le thunge ro chu hetianga video win ron siam te hian no pang ho te an enge an doi zep pha enge nu nau te an doi zep pha alo mole tiang chi kha chuan dik ka ti khop mai khang te lo ni kha chuan in hriat thiam na te po kan dila amaro chu ti me kara chuan lo tur te po hi kanin zir tir thain kan thria enge kan fa ten chu tiang kha tiang an hlau tiang chi kan han ti me kara hian zana te khoya nge ka fanu ka fa pa a om mo kha tiang ang chi chon kan wangai sakle tak to chuang si lowa aram huai an hlau ang chi mo kha tiang an doi je phairo kha chu kan kher em si lai te po hi kanin ngai to chian ve te po hi thain kan thria kha ti zong hang kan ladua tin lali suwa ring tu te kan nia isua nei tu te kan nia pathian fa te in lan na hmuna chuan sarmon ang deuh te pon kan ron tlak tu ani chu pathian fa te in lan na hmuna chuan diabol point lan ve thena ti ani chuwang chuan ring lo mi te om khom na hun ni se helai khoa vel te po hi setana ti thai ram hoi hawina aron in laran ti thai kan ngai ka ring lo amaro chu ke chon ka ngai dana chuan ring tu thatak tak ko shan hoten trong trai te kan pe me ma helai ko chung me te po khatiang zona han thik tham rong bo na te po hi kan local puizo kan ni thei ti kha ke ka ngai dana ni a chan chu rui lo chung changa te po pathian khongai na kan chang mani tin ni chena ka soitun lai hlore em thalai in ti hlum na ang chi yang zona te po hian
pathian ven him na hi kan chang na sai me mai ni kong tin renga hian chunga chuan heti zong te po hian ring tu te po hi meron fia ve ani mai long mo ti ngai tu na te kan ya ti chuan a top na a top lam kan hnai tonga kan soi do chu helai phai leng khuwa hian ram huai a om tak tak lo ram huai hi a om tak tak lo ve tia run trong thin ho zong zong kha ti hian ka chang du cheu ni helai phai leng khu chunga hian ram huai a om Mizoram khotina hian ram huai a om ka ti du thlat ani a chan chu kharau sual pathian vantir kote mun thoma thena mun ni rc mun thoma thena mun ni akha khitlama anoma mun khata kha dia bola hian le yaron chuk thak pu ani chung rc mun thoma thena mun khat chu dia bola le yaron chuk thak pu ya wangin chung ho chu kharau sual antita ram huai ho te kan tita chung mi te chuanin mi hring te ti boi tur hian chi hrang sangin anin sem daran thok me kani chuwang chun khotini nin nei ti lai kha ka soi du in khuwa khan heng kharau sol hi om talo se tu ma in e ru lawang tu ma mi pat me chena solan tu lawang tin khang enge niang thenom kho veng in hir ngau na te ring tu le ring tu in hir ngau na in e lo na zong zong tele khatiang duam na sual rang sang te kha kan thin lungo om sa kan puak chua tam takhini ma sela khatiang angkara hanin thlem thukin in om nei nuai lawang ke ni po chu tiang chong kan om nei nuai bik lawang chuwang chuan heng kharau so te hen mun tina ko rang ranga hian an omani ti lai ha ka soidu anga bik kho kanom lem lo ti lai te po kha ka soidu chuwang chuan an ronin lar ta me mo meron ti boi tamani chuan lali suwa chakzia ti lan na man ruwa tan khan an thating ani mai chuwang chuan kan fa te ho te he na po heng ram huai ho te hi hlau lo tura kanin zirtir te po tha chuwangin ram huai ti reng mai ti ang chi te po hi tong kama kan suwa thin chuwangin ka soi du em la ya chu ram huai ti hi mo ram huai ringot in boi pui tur dik tak boi pui ro te kan ti mai tia han ngai mai chuanin a dik view mai amaro chu ti zong hian han ngai tua ta ila game reng te po ni hi tournament fight te mo in elna he zeng zong ate po an enge an be tura te kha mo an tumpui tura te kha an zir chiang thina ni ngai chu ti chuan chu tiang deu chi chuanin ne na chang tur chuan ring tu te po hian heng kan mel ma tharau sual mo dia bolele hau te hi kan khriat chiana kan soi tama kan zir chian hi ngai velom chu ti ni lo chuan ifa aruka ronin lar chuang si lawa aron thlem thluk dana te kha mo ngai tu chiang la kanin chunga aron lut renga ni chuan chuan he ngau ti po hi zir chiang ila taka kan moe mo muloe mo lam ni lovin kan soi tamanga kan zir chiang anga an chan chin kan khriat chiana kan khriat tampo le I suaro puina kha mo alang sar ting kha ani ngai chuwang chuan kan mel ma te chan chin kan soya mo kan mel ma te meron ti boy dan te po tu nai kan soya ti chuan chunga wang chuan ring tu te kan nia I suwa ro pui taka ngam tu kan ni na kha helai muna te po hian kan tilang mai tur kha nia chuwang chuan lali suwa chak zia le lali suwa ro pui zia ti lan na man rual le kan ni ti kha ka soi do ni chuwang chuan lo tur pakhat ma om lawa heng tharau so le ram huai kan tiang chi te a om lo tia ngai tu chu rin nai nen fia tur ani chuwang chuan ni pian dan kha la chiang lo ni mai ti te point kan soyanga ring tu tak tak bible hi ring mi kan ni chuan ram huai hi an omani ti hi I lo ring ve to do nia chuan lali suwa achak zok zelani ti po hi lo hetel bok la chu ti ni lo chuan enge niang rin na chungchang ate po khanin kal sol te po lo om tien kan zil du cheu ni chu helai muna hianin ke chuanin rem chang la en kan ron soi ve du shima tin heng mishing long chuanin kan ngam lawa kan hne mi lawa ni heng tharau sol te po hi an chak em mani amaro chulali suwa ming kan lama I suwa nei tu kan nia I suwa nen chuan heng a sing rual te hian min tina theilem lawa min hne theilawa ni ti zonga kan fa te po kha kan zir tira an rin na kan lo so nge pui so kha thain kan khria ani chuwang chuan
hi khomol phona ni love isua ma aram hoi nuwa ya ron in lan khan isua kha apum mi na mol phota ni lo isua kha mo adata ti na po ni chuang lo isua kha rin nai nen fia ngai ti po ni chuang lo chuwang chon helai phai leng khodai ve la tharau sol ron che tawang hian kan khua hi in en fia kan ngai lem lo he khua hi rin na konga kan chau ta po ni lem lo he khua hi mo soi tu rawa tam em chuwang in he tiang ang zong a ngai tu na dik lo pui lo seng thin ho kha karon fui du chau ni chu chuwang chuan helaya pok enge niang kan hmua kan hria ni chuan a hmu te le a hria ten an ton a hi kan lo oi ve mai kha a tha ka ti ke chuan chuwang chuan kan ton lo le kan hriat lawa hi chuan in hoi deuh deuh thil hi wa soi lo kha tha in ka hria chuwang chuan in enge midang le sel te point kan la tonga kan la hmuang hun hung ani chho me ka eng ho hi chuan an thiam tok len ti thei ve tok chun te hian tranan ron la ve zel don chuwangin kan hmua kan lo hria ni pon zam tur zam na tur kha om lawa lali suan ei tu kan lo ni na manga kan lo ma chon maya kha kan ti tur zo kan ei ti la ya kha karon soi du em chu ni ya enge imin lo hre thiam tur ka nga ya tun video hi chu sarmon ti mai ang dewa ron soi treu kha ka du ve hrim hrim chung te chu ani eng po ni sela min lo clear thina mi lo ngai hlut sak thina in zawai chunga lom thu ka soi tak meu ani